Tlaiberh lo te an thlawk chhuak tana apui hian an veng ang leng khawp mai a Tlaiberh lo te an thlawk chhuak hi eng hi pui hian ngai sak ve khawp mai en thi thlai ve reng mai te thlawk chhuak ni ngota thlawk chhuak a tang a tia hei ni la hi khi a khen la pui na nga ka reng boka a phụ lâu in a phụ nhóm tất cả thấy béo nấu té pui nó không ai em lấy om ai chun lấy chun phăng thì nó bom luôn mà tia thình lệ là hắn đã lấy pui la cái tan thì lon trái trái mà lon thì khóc mà ya anh thì làm bóc vào cái hiện chú hắn đã dâu chia hay rồi thì thắc khăn lệ đấy mấy nè anh chú thình cung là om đấy mấy ya lại hiện căn hắn đã ambu kha no te kha apui ten cho aron pek ve ta ring ka te khu ai ko apuin thil ei tur ron puwa wa me aron ngai sak ve khop me ya chu ba kha anon veng ve ni kan om san kan om nai fiu po he anon kan ngam tat me ya an ngai ven je chu he na poron choron pedon ni chapek hi e uluk ve ta viru devna rom a pezan zana cho hi ani la hian ani la lo tram to nyang lo ei zot baga Tlaiberh lo te khoya apui chom tiu lo hi kan khoi di mai do min te kan tia a se thalo chom thei chen chom se chen jana kan ho sana kan tho chu pui di mai ka ring Tlaiberh lo te apui hi jang ka san lei thei thlo len ai te ron he reng ya in kulturin chupeturin ron kal len hi ron funai le to khop ma ya chuk la o pani ron om le to ni hin nu pa in an nu pa in no te an choma ei mangai ve ve wang su cho pe ta ke ta ni pu ra hu tro lo la chau su ya a sen tlau su lo ni ta hi pe pakhat na lo pakhat ki lo sipa ya lo changa hian pe tu hian in ring tlem ring le chang len tal ta sat tam thei lo wa ti jong Tlaiberh hian no hin lo nga thei riu ma ya hi po hi pali lai o pathum ju ka an thlo na kan thre lo wa an thlo mo le Tlaiberh hian no pali hi lo nei thin yom ta kan pali lai an thlok chu ka pakhat hi an fual dewa an enkol thum zum ta le bik khai ta